Pathian pawlin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung 19 chang 70 atanga chang 19 i lo ngaithla ang u. Genesis bung 19 chang 70 atanga 19. Tin heti hian nia pawna an hruai chhuah hnu chuan I nunna turin tlan chhuak rawh. I hnung lamah hawi suh la, phaizawlah reng reng ding hek suh. Tlangah sawn tlan rawh. Chuti lo chuan i boral dah ange, a ti a. Nimahsela, Lota chuan a hnenah, Ka pu, chung ang chu ni suh se. Ngai teh, i chhiahhlawh hian i mit a tlung a, nangin i za ngaihna chu i ti lian a, chu za ngaihna chu ka nun humhim, chu za ngaihna chu ka nun humhimin Ka chungah i lantir a ni. Tlangah sa zawng ka tlan thei lovang. Thil tha lo tak hian mi rawn nangin ka thi dah ang e. Ni se, Thuhriltu bung 11 chang khat Thuhriltu bung 11 chang khat I chhang paih la, Tui chungah chuan i hmu leh dawn si ni rei hnuah. Chanchin tha Johana ziak bung 15, chang 18 leh 19 i lo chhiar leh ang. Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che. I naupan lai khan i tai a inhreng a, i duhna apiang a i kal thin a. Nimahsela, i upat hunah chuan i kut te i phar ang a, Mi dangin an hlen sak ang che a, i duh lohna lam an kai ang che a ti a. Chung thu chu engtianga thiin nge Pathian a la chawimawi ang tih hriat tiin an a sawi a ni. Tin, chu chu a sawi zawina hnenah mi zui rawh a ti a. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, hei zaninah hian Camping detox period kan tawp zan kan lo thleng a, naktuk atang chuan camping sermon white board nen kan bei tawh dawn a ni. Zaninah hian chumi atana inbuatsaih thei turin kan hnenah nang inpuang leh la. Tichuan. He detox period chhung zawnga i mi kaihhruaina leh mi mi awmpuina avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Tunah hian security duty te an awm a, kan inhung vel vek a, Amar chu chhuah theih loh engmah a awm lo a ni. Sorkar kan ni lova, dan kengkawhtu kan ni lova, Kristian kan nia, Kohhran kan nia, induhsakna avanga inveng chauh kan ni. Tumah hi kan tih luih theih an awm lo. Thlarau lam induhsakna avanga inveng chauh kan ni a, duh chuan kan chhuak thei. Mahse chhuak lova tuar ngam tura min siamtu mi heti zat mai Kar khat chhung kan damna tura kan thil lo tih tawh ten min thin let pawh pawisa lo va, mi heti zat mai he hmunah hian min la awm tir avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Kar khat chhung kan tuarna kha Setana chuan tunah hian detox damdawi zawng zawng te kan drop tawh dawn si a naktuk atang chuan safar tuar lova chhuah tum turin an thinlungah hna thawk leh dawn. Mahse Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, ka tuar anga ka dam dawn a ni tih thinlung hi kan put theuh theih nan Setana chu nangin kan thinlungah ti tlawm la, nang kan hnenah Thlarauin inpuang ngei ang che. Hei Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lekha sawi tawng khan naktuk atang chuan in ei tawh dawn lo a ni. In hel tawrh tawh dawn a. Safar deuh hlek kha chu Setana hna thawh chuan chhuah tumna thinlung pawh in nei ngei tawh dawn a, amaherawh chu kar khat hlu chunga in lo tawrh tawh hi ti thlawn suh. Kar khat chhung in lo tawrh tawh kha uih awm lutuk. Khatiang tuar leh tur khan chang viau mah la nangmah in in inah chuan i thei leh dawn lo. Chuvang chuan helai hmun hi Lalpan i tan mal a sawm a ni. I chakna tur leh he bawi atanga i chhuahna turin tih hi e hmasain kan sawi duh a, chuvang chuan huai takin lo awm ang cheu tih kha kan chah duh cheu a ni. An camp dangah pawh hian detox an drop chiah hi chu a chhuak tur ang chi chuan chhuak phak phak mai a, e an tlan chhuak a ni. Tun ṭumah pawhin ka rilru a, umm, an drop anga a tuar peih lo tur dam tum lo chu an chhuak leh dawn nih hi ka ti rilru a, amaherawhchu Pathian khawngaihna avangin hei zan inah pawh heti zat hi kan la awm a, a ropui hlein ka hria a, naktukah pawh tiang chuan huai takin kan tuar zel ang a, Pathian ropuina kan hmu dawn ni tih kha kan rilru awm sela tha ang e. Le zan inah hian hei kan upa ten thuchah an rawn sawi thin alawm awm hle mai a, tichuan Zaninah hian ka rawn ding zen zen lo va, zanin hi ka rilru a din leh lang tlat mai a, a speaker ber na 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 chu keimah ka ding mai ange kan tih chuan min hrethiam zel a, zanin hi kan kohhran ziaktu din hun kha a ni a, amaherawh chu kan inthleng ta a ni chhunah a ding a, tiang chuan Kan sawi duh ni chu chu zanina kan thupui atana kan thlan chhuah chu nunna tura thihna tih a ni. Pathian thukawng hi a pa then then khawp a, a danglam khawp mai a. Tin, mi ti zel zul leh rilru no chik chek Lalpa mi hman tak hi ka hre ngai miah lo va. Chuvang chuan A duh hi chuan duh ve. Amaherawh chu Pathian chenchilhna tak tak hi mi rilru dawi zep tan a chan theih loh tih hi kan sawi duh hmasa a ni. Kan thupui pawh nunna tura thihna tihna a ni dawn a ni. Chumi awmzia chu khawvel thil nena inang lova enge ni kan tih chuan nunna tura thihna chu Pathian thu a ni. Khawvel thilah chuan Thihna tura thihna a ni. Awmzia ka sawi dawn a, tuna chatuan Gehenna a kan thihna tura tuna sual kawng kan zawh hi thihna a ni. Tuna thihna kawng sual kawng i zawh hi chatuana i thihna tura thihna a ni. Tichuan nunna tura thihna chu eng a ni ta tih chuan A hmasa ka sawi ka let leh lawk ang a fiah theih nan khawvel thil chu thihna tura thihna a ni. I chan ngam loh te, khawvel ropuina te, hlimna te i ui tlatna hi thihna a ni a, Pathian thuah chuan chu chu Chatuan thihna tura thihna kawng a ni ta a ni. Chatuan hrem hmuna chatuana thihna tura thihna kawng zawhna a ni. Thihna, nunna tura thihna chu enge a ni kan tih chuan chatuana i nun zelna tura tuna channa kawng i zawh hi chatuana i nunna tur a ni. Chuvang chuan Pathian thuah chuan thihna tura thihna a awm ve lova, Nunna tura thihna kawng kan zawh hi kan nunna tur a ni dawn. Sual thihsan te, kan chak zawng paih te hi nakina kan nunna tur a ni dawn a ni tih Pathian thu in min kawhhmuh a ni. Chu chu kan ngaihtuahna a lo awm sela, khawvel thilah chuan channa tura channa a ni. Tunah hian khawvel Lal Isua hlimna te, lawmna te, ruihhlo avanga inchan zawng zawng hi chatuan hrem hmuna hlimna vanram inchanna tura channa a ni. Pathian thuah thung erawh chuan channa tura chan a awm tawh lova, channa a awm ve lova, channa tura hlawkna a ni. Tuna Lalpa avanga kan chak zawng, kan chan zawng zawng hi kan hlawkna tur a ni. Chan dik tak an hlawk lo ngai lo. Inhre rual teh ungane a chang a chan, chang a chan lo. Chan tak tak an awm a chung chu an hlawk. U Thangte hi a hlawk na i sawi a min ti. Kei chu ka hlawk alawm nangni chu in chan ve tak tak alo alawm ka ti. Anihna takah chuan maw Lalpa vang hian Ka tlangval lai ka speaker hnuah pawh hian hmeichhia hi chan hi ka nei ve nual a ni. Hmelchhiat avanga induh loh hi a awm a, chan a awm. Sawi rual ang ule, min duh tak tak lo avanga ka duh bik vak lo. Ti hi chan an tling lo. Chan a tling miah lo. Engmah hlawk a awm lo Lalpa ah. Min duh ngawih ngawih tu, keini pawhin a tha kan ti ve ngawih ngawih. Chhandam hlimna a bo ai chuan ka chan zawk ang e kan tihna hmunah hlawk lo a awm ve lo. Lalpa fak em rawh se. Thenkhat chuan ti ngam lo mai mai lawm an chan hleinem an thinlung a tang reng khatah khan. Chan tak tak hi chu an hlawk nghe nghe. Ti mai kal ve a, thlarau lamah kawm tlak ila awm lo fo a nih chuan rei tak ila chan tak tak lo tih a, i ti lo ringawt a i chan lo tihna a ni. I haw apiangin kha lam ringawt kha i ngaihtuah leh a, Pathian thu i ngaihtuah tawh lo tihna a ni. Chan tak takah chuan kan chanah kan va la kan va la tawh ngai lo. Chan tak takah hlawkna a awm a ni tih hi Pathian thu in min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Tun hunah pawh hian engvangin nge drug addict te, zungawl vei te hi hlawkna tham a an kal loh? Ka sawi lang lawk ang a, ka pian thar hlim hian ka pa in rawngbawlin kan chhuak ah chuan hna kan thawk hman bawk si lo va, ka pa hian mi bia te a eizawng atan min mamawh bawk si, a rilru kha i sual ve a ni. I kal ve a vel chuan Pathian lamah hian hlawk thamin kal ang che aw min ti. Chumi awmzia chu sum dawn nan a ni lo. Hlawk tum rilru a ni lo. Pathianin mal a sawm khawpin chan ang che aw a tihna a ni. Pathian fakin awm rawh se. Pathianin mal a sawm khawpin chan ang che aw. Miten chan anga an ngaih mai mai a lungawi suh. Chung lam khian i chan a ni tih a hriatpui khawp chein chan ang che. Ti hi mi fuihna a ni. Team te pawh te kan kal chhuak a, mi ngaih chuan chan ang vek alawm kan ni. Mahse min chan anga min ngaihah hian mahni kan hlawk miah lo. Min ngaih dan chiah kha kan hlawkna a ni mai. Chaw chu a bak dang a awm miah lo. Chuvang chuan zan inah hian nangni pawh Pathian hian a tiam a ni. Te hi kan hriatfiah pawimawh hle a. Chuvang chuan Nunna tura thihna kawngah lut rawh u. Hlawkna tura channa kawngah lut rawh u. Pathian thuah channa tura channa a awm ve lo va, thihna tura thihna a awm ve lo va, amah avanga sual thihsan ngam apiang an nung dawn Lalpa fakin awm rawh se. Hei Krista kan nung a ni tih hi mi zawng zawng nunna a ni. Mahse mahni taksa lamin sual a thihsan loh chuan a nun theih miah loh. Kan zah vai insawi rual teh ang ule. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah, Krista hnenah thuh ruk a ni. Umm, he kan nunna thuh ruk a ni daih tawh alawm. Intih liam ve satliah ringawt a, kha kha i hre lutuk a ni. Mahse i taksa insual a kalsan chuan loh chuan, A kalsan chuan loh chuan thlarau a i nung thei chuang lo. Hre teuh in i nung chuang miah lo vang. Nangmah nung a awm ngai chuang lo vang. I hel nuai anga i ha em em dawn a ni. Chuvang chuan thlarau a keimahni ngei kan nunna chu enge kan tih chuan Krista avanga sual kan thihsan phalna ah kan thlarau hi Lalpan a rawn ti nung tawh dawn. Lalpa fak em rawh se. Ka nung i pawi ti tawh lo anga miten a tawngkam hi a nung an rawn ti tawh dawn ni. Chu chu ni mai. Kar leh ah kan camp dawn. Tunge devotion rawn hmang nung lo chik rang vang ang cheu. Kar leh camp chu hei aiin Kan inpawh tawh dawn. Camp chhuah hunah dawnah phei chuan kan inpawh tawh dawn. Nung mang lo ho kha chu lo tawngtai pui ang cheu. Nung mang lo ho kha chu. Kei chu test zel ka duh a team member pawh hi enge an nih tih hi. Chuvang chuan khawvel sat chat si lova. Krista avanga sual thihsan lovah nunna awm thei lo reng reng. Chuvang chu a nung thei lo reng reng a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuahna lo awm se a pawimawh hle a ni. Tin, cha hlawkna tura channa a ni Pathian thu hi. Hlawk tum rilru chu kan pu lo. Mahse, Lalpa avanga maw dik taka kan chan chuan Lalpa hian a rul lo ngai lo reng reng tih hi Lalpa rul lova i la kal i la kal hi chuan i thinlung khan i la chan phal tak tak lo tih na a ni. Hei keini pawh hi a ni alawm. Hei khutah inhnuaiah kan riak a, hmun te an rawn tifai a, nula te an rawn kal a, KGP te hawi zawk zawk mai kan nih chuan kan la thi lo tih na a ni. Kan thianpa Zohmangaian, Speaker Pu Zohmangaian team ho a fuih a, hmeichhe mal te hi melh zuai ringawt ro, sibut ti khawpin melh suh u a ti. A fuih, sibut ti khawpin melh suh a ti a. Hei zan inah khan ngaihtuah chian a pawimawh hle mai a. Lalpa avanga Ngaihmelh hi a reh ni lo, thihsan a ngai ta a ni. Lalpa fang rawh se. Thihsan a piang te kha an hlawk mai dawn a, an nung mai dawn. Chuvang chuan zaninah tihpuitlin loh rik ngawt hi a ni lo va, thihsan a ni tih hi zaninah kan ngaihtuah chian a pawimawh dawn hle a ni. Kan chhungkaw hi ka thihsan. Na ti teh ang. Kan chhungkaw harsatna nung reng chung hian rawngbawlin ka kal ngai lo. Ka chhuah tawh chuan Krista a thi a, Krista thihna ka ṭawm ve avangin keimah lamah ka chhungkaw harsatna a thi a, Krista hi a nung ṭhin. Lalpa fak rawh se. Hemi hi a thih loh chuan ka chhungkaw harsatna ringawt kha a nung mai dawn a, Krista a nung thei lo. Chuvang chuan ka chhungkaw harsatna kha Krista Kraws-ah ka thihsan a, ka ngaihtuah tawh lo va, keimah Krista chiah hi a nung tawh thin a ni. He khai, thihsan hi nunna a ni, chan hi hlawkna a ni, tih Pathian tuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Zan inah hei kan ngaihtuahna a awm se pawimawh hle. Umm, ni lo hrethiam ula, ka testimony ka sawi lawk anga hemi kan rawn kal hma chiah hian electric vengah kan camp a, electric veng hma chiah in Champhai Zion vengah kan camp bawk a, Zion veng kan kal dawn tum hian motor ka nei ve a ni, Exter car automatic car hi. Ka motor pakhat wagon ar stingray ka hralh a, chumi ka hralhna leh ka belh bawk a, chu chuan down payment ka pe a, tichuan loan in ka la ve a ni. Hau tak ve khawp mai. Thla khatah kum nga chhung rulh tur a nia, singkhat leh sangsarih leh tih bawr velin ka rul a. Tum loh deuh maiin Champhai kan thlen dawnah hian tlai lamah khimi chhungte thlengah khian chhun pachangah kawng thar lei laih min lei tla er er hi a awm a. A lo tla hnem tawh khawp mai mi pakhat hian JCB awm si lo a, duty an awm bawk si lo a, in tlan tlang loh chuan in tlai ang min ti a, in hmanhmawh chuan. Keini lah Darlia Kohhran Committee nen inhmuhkhawm tur a ni a, zanah rawngbawltu camp luh nghal tur a ni sia. Ka hawi chho vang vang a, hei MK leh kan Deputy Speaker hi hnungah an chuang a, kan Deputy Speaker hi neheng a inkhalh chhawk thin a, kei hi zunthlum ka nih avangin rei lutuk a khalh thei lo va, a san phei chuan ka hmu vai vek zel a. Keimah chuan ka khal ngam a, mahni an chuang ngam lo. Chuan tichuan ka tlan thut mai ang ka ti a, tlak loh lai ka chang a. Ka tlan thut mai a, tlak loh lai ka chang a. A tlakna hmun chu ka tlan pel ngei mahse ka hmaah hian a tlakna tura kan ngaih lovah khan chak lutuk maiin ka hmaah speed ka down hman tawh lo. Khuangpui tiat vel lung hi a rawn chak lutuk mai, a rawn phit thla ta chu chu khan brush phei ta khu chum chum mai a. A radiator sawi chhe bawi nghal a, oil a leak nghal a, tikhan a rawn tla leh mai dawn sia, theihtawpin a tlan theih chhung chu ka tia a him laiah te kan han tia, chutah chuan ka ding a, tichuanin. Hei ka zawt a, a rawn min rawn tlak dan tak a kei ka engmah ka hre hman miah lo nia ka ti a, kan deputy speaker hian mumang ang ruai min del teuh lutuk a keimahni kha ah mumang ang ruai in ka awm a ti a, MK kan zawt ve leh ni pawn a lo chiang mang lo va, tikhan a ri phei pawp pawp kha a ni mai a, tichuan crane kan hmuh tlak tir nghal a, tunah workshop ah la awm a, tihian hei. Tunah motor nei tawh hek lo, ka nau bungraw semna ta ta ace kan rawn keng a, hei helaiah hian a tlan zawng pawn a body a ri a, kruk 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 tuk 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 a ti a, scooty pakhat kan rawn keng a, chuchuan a inphur kual a, a seat ah mi pathum inhnawh in front seat ah a chuan thei a, a bak dang seat dang awm hek lo. A hnunga body zawng kha a ni mai a, chaw ei dawn pawn pakhat vel a hma an chuang a, khalhtu nen a dang zawng a body an chuan a ngai a. An chak vak lo khawp mai tih hmuh hian helaia khawpui chhunga a body a han inphurh kual a kha an chak vak lo khawp mai. Kan sawi duh a chu zainah hian chumi tum chuan kan thianpa pakhat hian ka motor chhiat avang ka rilru nat dan tur hi a ngaihtuah a, i rilru hi ka hriat thiam pui che alawm, a nat dan tur a hrehawm dan tur hi khawvel hi ka thihsan duh. Ka motor kha ka ui lo a ni lo, amaherawhchu kha aia ka duh zawk chu kan kalna tur Zion venga misual ten Lal Isua an hmu angem tih chiah kha ka rilru a lian a ni. Kha avang khan zan khat pawh i mut thei lo, ka nei lo hrim hrim team ho in an sawi alawm, ka motor accident zan kha ka mut tui ber zan a ni, ka muthilh hma ber zan a ni bawk a ni. A chhan chu engvang nge tih chuan thihsan chu Nunna a ni. Chan chu hlawkna a ni. Lalpa kan rawh se. Lalpan mi rul dawn tih hi ka hre nghal chat a ni. Ka sual vang pawh ni tawh lo a, tak takah chuan chanchin tha hrilhna avanga lungin min tlak a ni a, chuvang chuan mi rul dawn chan hi hlawkna a ni. Chuvang chuan hlawk tumin kan chai a ni lo, chan hi pawi kan ti tawh lo a ni. Chuvang chuan zaninah pawh unau nu tak ka sawi duh chu hei hi a ni, Mizo rilru chuan piantharna hi rethei deuh a, rilru rethei deuh a tia awm neuh neuh turah hian kan ngai a piantharna hi. Mahse ni lo, sawi rual ang le, chan pha chiah si lo hian rethei, ral pha chiah si lo hi. A nung lo tawk an ni. Thup ral lo thup an awm a maw? Sual ral pui lo, mahse sual thup an awm a ni. Sual thup ah hlawkna a awm lo. Sual a ral chauhin Lalpa che thin. Lalpa vakin awm rawh se. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuahna a lo awm sela. Sual thup ah hlawkna a awm lo. Sual chin ralna chauh Lalpa in a hlawkna min pe thin. Chuvang chuan nunna a awm a ni. Tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni le. Chulam chu in ngaihtuahna a lo awm sela. Zainah pawh hian in thiante khan khawvel kha an lo duh leh a nih pawhin, an lo intihhmuh cheu a nih pawhin, thianten an chen anga nangin i chan dawn a nih pawhin pawi ti suh. Channa hi hlawkna a ni. Hlawk tura channa a ni Pathian thu chu. Tum lo mah ila min pe ngei ngei dawn maw? Chu chu Pathian a tiam tlat a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Le, a dawt leh chuan enge kan hmuh leh kan tih chuan, Hei kan ngaihtuahna a lo awm sela, Lota kha engtin nge a tih kha? Sodom leh Gomorrah kha mei leh katin Lalpan tihchhiat a tum a. Vantir ka wan vak ala, i nunna turin tan chhuak rawh a ti a ni. I sawi rual ang u le, i nunna turin tan chhuak rawh. Chu chu a tawk mai a ti ni hian kan hre tlat a. Sodom leh Gomorrah chhuahsan kha tawk miah lo. Phaizawl ah reng reng ding hlek suh, a ti a. Sodom leh Gomorrah an tlan chhuah tawh kha chuan him tur a inngai a nupui kha. Sodom leh Gomorrah kang tawh a him tur a inngai a, hnung lam a hawi let a, tlan zel lovin Chi khawn dingah a chang ta a ni tih kan hmu a ni. Sawi rual eng ule, i nunna turin tlan chhuak rawh. Tlangah sawn tlan rawh. Sodom leh Gomorrah chhuahsan a tawk lo. Pathianin thlenna tur hmun tlang a tih thlen ngei ngei ngai chu chiah chu himna a ni. Sodom leh Gomorrah chhuahsan kha himna la ni lo. Pathianin thleng tura tih tlang thlen kha himna zawk a ni. Ruihhlo tih lo hi himna la ni lo. Hei kan hriatfiah pawimawh hle. Mi tam tak chu himna an ngai a. Sual lang lam sual khawih lo hi himna a ni lo. Ralna kraws-ah nitin chin ralna i luh chauhin nunna i chang dawn Lalpa fakin awm rawh se. Hei hi zaninah kan ngaihtuah chin a pawimawh hle mai a. Vawi khat damdawi tih loh, vawi khat camping a nghei hi a tawk lo. Kan thlenna tur tlang a tih kha a hun lai chuan tlang tak tak a ni a. Thuthlung tharah chuan Kalvari tlang Isua Krista khenbehna, sual khenbehna leh chinralna a entir a ni. Chumi hmunah chuan tlan rawh tiin Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Umm. Zaninah hian hei kan ngaihtuah chin a pawimawh hle. Sual tih loh mai a tawk lo. Kan duh zawng leh chak zawng nitina a ral zelna tlangah. i tlan thlen phawt chuan nunna i hmu dawn a ni tih Pathian thu in min kawh hmuh a ni. Kan zavai ni sawi rual leh teh ngul e, ruihhlo ti lo, nung lo, rilru hah, mang ang an tam lutuk. Hei tunah pawh hian kan nakinah ka la sawi zel dawn nia. Camp kan chhuah meuh chuan maw in awhpui tur chu ruihhlo ti lova in ti tha si te hi an neih loh hi in nei dawn tun tumah hian. Ruihhlo tih loh rikngawt hi himna a ni lo, nunna a ni lo. Pathianin tlangah sawn tlan rawh a ti. Chu tlang chu enge Kalvari tlang, Isua Krista thihna leh chinralna a ni. Tunah hi chuan i hre rual ang u le, detox avangin Ka taksa in a ngeih loh avangin damdawi leh zu ka nghei a, tun atang hi chuan ka ngeih loh vang ni lovin kraws avangin ka chan tawh dawn a ni. Tah chuan nunna a awm dawn a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chutah chauh chuan i nunna a awm ni. Tunah chuan detox avangin a ni. In la paih ni. Krista avanga maw channa tak tak chauh nunna a awm a ni. Serual leh ngawle hmel in a zir loh avanga lak loh hi a awm ve a. Han ding lawk teh helai mi kha aw helam hi an hawi teh a hnung lam Mizoram piang ai vang ve ka hruai lo bawk han ding leh teh helai ni zan a ka koh chhuah kha hnung lam han hawi teh upa ro tluang ai vang ve hruai lo mawm e lei upa ro tluanga leh upa ngura hi kan rawn hmelhriat hmasa kan nia. An inkawm ngeih in an bulawm hi hahdam in kan ring khawp mai a, keini pawh min close khawp mai a, an bulawm a hahdam a, a fiam pawhin a infiam bawrh bawrh a, chutiang chu a ni le. Engpawh ni se, tin anmahni pawh hi an zang khai, tin an bright bawk in ka hria a, lawmawm khawp in ka hria, chute chu kan sawi hrim hrim a ni, an hawi her hrim hrim hi a khu tah lo. Veng ka hria hei hawi her atanga khu ta nghal dah mai hi an awm lo. Tiang si hian awm ve a ni. A zu hmuhsitna lam ni lovin han biak reng reng pawh a engmah hi a tawn ngam lo vang a tih tur ang chi hian awm ve a. Ha hawi her zang vah mai, a khi vah mai hi an awm a. In upa te pahnih Venghlun upa Upa Ngura leh Upa Rotluanga hi chu an hawi reng reng pawh hi a khi tah ve vah mai a, an bulawm pawh hahdam in kan hria chungte chu kan sawi a ni. Leh pawh ni se zat inah Pathian thuina min kawhhmuh kan sawi dawn a, kan chhungte avang ni tawh lovin tunah chuan tlangah i tlan thlen a ngai. Detox avang ni tawh lovin, inchhungkaw buai a imang an vang ni tawh lovin, tunah hian a rawn bei leh dawn chiah chiah a. Kraws, Krista kraws avanga i channa hmunah chiah nunna i chang tawh dawn Lalpa kan rawh se. Kan thu hrilh vang ngawr ngawr pawh ni lovin, tuna kem chhungah ngei pawhin thlarau thilim khawihna i chang thei a ni. Nangmah chakna a lo awm leh dawn. Kan camp tan tawh dawn, a rawn bei leh dawn che a ni. Chutih hunah chuan Kraws-ah, tlangah, Krista Kraws-ah ngei Lalpa avangin nunna ka hmuh theih nan ka chan ang i tihna hmunah thlarau tih nunna, thlarau thirim khawihna i chang nghal tawh dawn a ni. Ti mai khan maw i chang mai dawn a ni. Amah avangin, Kraws avangin Tlangah ngei mai khat nunna a awm a ni. Tlangah sawn tlan rawh tih Pathian thuin min kawhhmuh avang a ni a. Kraws avanga chan ni lo chan hian tam em em a, mahse nunna a awm lo. Lalpa avanga zaninah hian channa ah nunna kan hmu dawn ni tih kan rilru a hria ila. Tiang chuan Pathian avanga kan channa ah hlawkna tak tak hi kan hmu dawn. Chuvang chuan zaninah hian Sodom leh Gomorrah chhuahsan kha a tawk mai lo. Tlang tlan thlen ngei ngei hi a ngai a ni tih Pathian thuin min kawh hmu a ni. Chu tlang Lal Isua pawh i sawi rual teh ang u le, khawhara a thihna hmunah ni thum tukah Pathianin a kai tho leh a ni. Khawhar tak pawh i channa hmunah, mittui nen pawh i channa hmun, Kraws, Kalvari tlang i thlen phawt chuan. Lalpa hi nungin a rawn inlar ngei ngei dawn ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chu chu Pathian thuin min kawhhmuh chu a ni. Chuvang chuan Kalvari tlang hi tlan thlen zel a lo ngai, nitin thlen a ngai a. Lal Isua avanga kan chan zelnaah thlarau lam malsawmna kan lo chang dawn ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Pathian thuin a min kawhhmuh Krista avanga a thihna kan ṭawmpuina ah zel nunna kan chang dawn. Kan zavai sawi lo le, ka thi tawh. Hmanah ka lo thi ve tawh tih a ni lo. Tunah ngei tlang, Kalvari tlangah tang zela kan thihna, kan hmanna, kan thihna kan chanfiah phawt chuan nunna kan chang dawn a ni tih hi Pathian thui min kawhhmuh a ni. In sawi rual ang u le, hmanah Mihring hlui thihna te hi chu ka lo hre ve teuh tawh. Tunah khan i mihring hlui kha kraws ah khen beh a nia, i mihring hlui leh a duh zawng kha Isua vangin i ti lova i chan tak tak a nih chiah in hlawkna a awm. Hriat ve ringawtah khan hlawkna a awm lo. Isua vangin eng eng nge i chan tih kha lo ngaihtuah la, tah chuan malsawmna a awm zel, a let hi a awm zel a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Tih mah hian ka si thin. Isua vanga chan nei miah lo. Lalpa malsawmna a ni tih zel hi engmah an ni ngai lo. Tunah hian nupui ka nei ni. Ka tun kan tawng ngaimawh lo sela. Ka nupui nei hma khan a la hun lo avangin Kraws Kalvari tlangah mittui nena khawvel ka chak zawng leh ka duh zawng vawi tam tak ka vui liam hi a lo awm ve tawh a ni. Vawi tam tak ka chak zawng hi ka vui liam thin. A hun takah chuan ka nupui min pe a, rawn kan bawl thei. Ka nupui nei hmain rawngbawlna ka chak zawk. Tima min lo zui tawh, nupui nei nghal. Lalpa vanga chan hma hma a nupui nei ho rawngbâwl leh thei tu mah ka hre tawh lo. Tlang hnem kan sawi nge. Lalpa vanga chan an nei tlem lutuk. An lak lo vang mai mai. An zavai sawi rual ang ule. Lak lo vang mai mai. Chan a hring lo, hmuh chhun hi Lalpa remruat an ti tlat zel lak lo deuh hi chuan. Chuvang chuan Lalpa vanga vawi tam tak i chan chuan vawi tam tak a chawi mawi dawn che a ni mai. Lalpa fak ram rawh se. Chuvang chuan zan inah hei hi kan hriatfiah pawimawh hle mai a. Kalvari tlang ngei kha aw. In sawi ruak teh ule ka tih chuan ka thi dawn si a. Khawnge team kan zui ve ngawt teh ang. Team an zui tawh chuan tih a rem tawh lova Lalpa avang a ni lo. Inah an haw chiah tihna chu an san nei chiah a, Lalpa avanga an channa chiah thlarau a tih hnuai an awm dawn a ni. Lalpa fak ram rawh se. Rawngbawlna avanga chan a ni lo, Lalpa vang a ni. Tih a ni. Chuvang chuan Lalpa vang a nih tawh chuan detox avanga inhei hi a tawk lo. A rawn bei leh ang cheu anga Lalpa avanga in chan ngamna chiah thlarau malsawmna in dawng tawh dawn. Na hnenah Isua a inlar tawh dawn a ni. Lalpa fak ram rawh se. Chuvang chuan zan inah chutiang tur chuan khaw nge aw tunah hian Hre lo le, hotute avangin tum loh deuh min rawn hlawh lut a. Hei police ho maw bik hian police ho hi chu a tam zawk hi chu an duh thu a rawn lut an ni miah lo an hotuten an rawn dah luh an nia. Ka hriat dan phei chuan kan zavaiin i sawi rual ang u le an hming kan lam lo va tumah an rawn hre dawn chuang lo va i sawi rual ang. An rawn tlan chhuah chuan kan suspend nghal. A then hi chuan tih te kan nei a, hei PTS lam leh Kohhran an chang rual hle mai, YMA in thawhpui tha bawk a, a lawmawm. Tuna kan rawn camp na hmasa ah special camp kan neih ve chu a tlan chhuak chhuak chu Bethel Camping Centre ah dah hmak hmak mai a ni. Lut hmak hmak mai. Tun tum hi khawtlang hi la fel zawk ka ti a, ih camp dangah chuan a tlan chhuak chhuak chu addiction centre a inkhung hmak hmak mai a, tun tum erawh chu an khung lem lo cheu a, tin hrilhhriat nachang ka lo hre lo va, lo hrilh ila chuan an khung leh nge nge cheu, ka lo hrilh lem lo va kha kha le. Zalina ka rawn sawi lan duh chu tunah hi chuan detox avang tute emaw ina min dah luh vang ka nupuiin emaw ka pasal emaw ka i luh loh chuan kan inthen ang te an tih vang. Kan inkar boruak a chhiang tih avangin tunah hian zu ka rawn nghei a tha lutuk. Step one a ni. Step two ah chuan cross a nih ngei ngei a ngai tawh. Lalpa vang rawh se. Lalpa avang a nih loh chuan hlawkna i hmu dawn lo. Nangmah pawn engmah a ni lo i ni tih i let leh mai ang. Maw? Ka nghei reng mah tak tak a ni lo. Lalpa pawh che lo i ti ang a. Nangmah avang leh midangte i nghei avang vanga i ngheiah Lalpa che dawn lo. Tunah hian a rawn bei leh chiang chiang a, i chakna Krista avanga i thihsanna chiah Kraws atang chiahin Lalpa rawn che tawh dawn. Lalpa kan rawh se. Zani atangin aw, Kraws avang ni tawh rawh se. Detox avang ni tawh lovin Kraws avangin aw, safar ka nei nih pawn ka tuar ang. I tuar thlawn tawh dawn lo. Nunna pe tawh dawn che Lalpa kan rawh se. Krista vang a nih tawh chuan enga mah hi chak a awm tawh dawn lo. Chuvang chuan zani atang chuan khaw Kraws avangin Isua vangin ka chan anga nunna ka hmuh theih nan ka chan dawn a ni. I tihna hmunah Lalpa ropuina in hmu ngei ngei dawn a ni. Chutiang anga in tih theih nana thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.